zanina hun thatak mai kan chang le theya pathian kai hruaina le ompuina lewani ti kha ka hria kan pathian chunga le in zawai chunga lom thu karon soi duani I kan secretary miron biakhanin karil ruwa tuinung lui ti hi karil ruwa lo om ngala chu zanina karon in poacha ani I kan tantu khanin miron chiartel saka kalom hle mai ti chuan kan chairperson ina a bible chang ron chiar to kha ka in poacha na jinga mi pakhatani zanin chu ka chang du le ka chang ngai poimo ho aron chiar chuaka kha te khan min ti chak ngal em min tran pui ngal hle ani ti kha kan soi du ani kan soi ngal mol mai don ani ama sabrin pathian tu thiang lim chiar na karon na yang Johana bung sari chang somthum pasaria khan tin ku triak don ni ro pui bera chuan iswa adinga awa tu po atui hal chuan ka hne na local sela in ro se tu po miring chu pathian lekha soi angin tuinung luite apuma alo luang chuakang ati athu kan chiar te lalpan mal min som saro se lal iswa trongkam ani achung lam deu kan chiar chuan enge kan mu ti chuan lal iswa rongbol na hi an oilo hle ani achung tenge ngei po khanin an oilo ani ti chuanin ku ate po hianin kalatum lo thu te ashilani achan chu ama phiar tu an tam em ani chuanin ama man an tuma an ve renga chu tiang kara chuan a oma ma se arukin itimei tiang midang kalzo nu khan alo vatel ve thawani ti chuan ku ta kalna chuanin hei heta asoya chuanin ku triak don ni ro pui bera chuan ati I suwa chu achung lam dewa kan chiar chuanin an mani tempela pathian thu asoya azirtira chu makanti em ani athu hriat te kha makanti em ani a hresia ti thu kha an hmu ani ti chuan suana asoi ber chu tu po atui hal chuan ka hne na local sela in ro se tu po miring chu pathian lekha soi angin tuinung luite apoma alo luang chuakang ti hi asoya ma se achang hnuai dewa a hril fiat na sang somthum pakwa min hril fia chu enge ti chuan chu thu chu ama ring tu ten tharau an la nei tur thu soina ani tharau chu pek ala ni ri lo ti kha min ko mone a soi ber chu Pentecost ni tharau thiang hlim aron thleng dona chu tharau thiang hlim chuan thil ti theinai na thuam dona ama ring tu Pentecost ni an chan tur chu tharau thiang hlim an chan chuanin an mani atang thil ti theina lo chuakanga ti chuan mi te tan in tur petu an lo ni don ni ti thu kha aron soi ani chu wang chuanin lal iswa thu soi hi makan ti thei em ani zanina kan han soi chua du em mai chu enge kan ti chuanin kan lal iswa Christa hianin ke mani ring tu ama ring tu te hi chandam ma oma chau hian min du lawa ama mo tu te tan na cho pe tu ani lo le an tui hal na tui pe tu ni tu tur hianin min du ani chu aro pui em ani lal iswana rongbol hun chunga athuken ber chu ani chu ti hian an tia lalram chanchin tha an ti ta ni khongai na chanchin tha chuanin sal min tan tir tu oma salamin obbet tu min phuar tu oma chu ta tanga chan chuak kan ni chu min chan chua tir tu chu khongai na chanchin tha ani ma selal ram chanchin tha chuanin chu min phuar tu laka tanga chua mai chu ni lawin min phuar tu zo kha man bele ta kan thu nuaya da kha lal ram chanchin tha ani chu lal iswana aken ber zok chu ani heta po hianin tui in halte tui an mani an mamo piang pe tu en kol tu kai foi tu zok an ni tur thu kha asoya chu izan ena hianin kan zirchiang deu turin karon in bua saya apoi mo em ani
en tir na na hei ram dang om te kan ni hloma tum kan nei thewin ka ringa kan thil tum zinga chuanin tu te poni se ram har sa tak kan nia ke ni chu kan chung te an lo din chan thainan te ani lo le kan u le kan nau te ma an lo son thainan te tiang in plan fel tak chu kan nei nge yang ke ma ni pon ti chuan kan thei ang to kin na kan thoka tran kan la ti chuan kan muang ang te kan thona kan chung te support nan te ro a then chuanin kan be se ang chia lo tenin an lo mang theya ani lo le van duina wang te pon ti te ang dam lo na wang ten kan sum ton kha entinan in saktir kan be se ya in din venge kan dua chumi yatan kan sum thon te po chu din lei theloin adanga man alo tur thina ne maro chu ke manina kan be se le kan tumber chu khami kan plan itimate yang kan chung te supporta an lo din chua thainan an lo in todel thainan ang chi te kha ro man na kan nei thina ne chu tiang deu chuanin chu ayaro pui de chuan pachian hianin ama ring tu te hi be sainan min na ya ni tir tum min na ya ni chu tak chu ani a ke mani min sabe tu ne ta roi chua milo salbe tu kha kan thu nuaya da achunga leng kan ni thui miron shila miron shia tir le hi lali so hianin atum mania chu kan hriat chua hi apoimo em ani tin kan kepen a fulo chang te che sol chang om chuanin pachian kan awanga pachian hi enge kan ron reng tur hi alo ni kan thil ti kim hi ama min hriat pui hi apoimo em ani kan pachian thazia chu lal davida kha nu pui tam taka na ya anu pui za che hi bible an ziak lawin ka hria ma se tam taka nei ve ni mei te po nei tho ni lal davida hian bible lang sar zwal deu chu abigail te betsabi te mikal te chuan ahinom ti velami tam taka nei ni chu davida khan mo lal davida khan nu pui te mei te maro chu pathian ina huat em chu uria nu pui nupui tura arwa manna a plan kha a huani chu pathian in enge a hril tir ti chuan samuel a bungso pani chang ri ta tang chang ko khan kan muwa israel chungte juda chungte ka pe chia chung te chu tle mi la tulu to mi atiani chumo entinan israel fa te zinga anula mel tha te lalan ni an nei the ni chumo juda chung te mi an du an nei the lal kha ngun lai lal kha re maro chung deal sela pachianin anu pui nei sa te a mei nei sa te klemati ni chun min deal ta che nga tinge min deal lo mo deal lawin mi nu pui nei sa awa chu kha adu lo ni chumo pachian chuanin chu wang chuan tle mi la ti ni chuan min dil bel ta che ti in thon ni samuel a bung som pani chang re chang ko khan kan mo ne chu wang chuan kan pathian ni tha em a kan mo kan du te hi an den kan thena kan dil hi adu a mi pek po atiam thina ni chu wang chuan in pathian kan hriat chian hi apoi mo hei tam tak hianin pathian hi enge mi fremang amo ang hianin kan ngai deu thina hai hi adik na lai chu omani ama dawa ama ngai sak lo tu te hi chu an hui ngil ngai lo sim sima maro chu pathian mi zia tak hi han bel chiang ila tro pathian chu angai tu na te hi a fel lo ngai lawa thil tha hli rangai tu ni ti chuanin ama pathian a chuanin kan in tuk lu chuanin chung ang chuanin pathian min kai hroi jok don hi ani chumi kan hriat chian chuanin pathian hi nai kha kan tan a him ber zo ka ni pathian kan nai lo chuanin kan ngai to na thleng khanin adu dan zong ni lo hianin akal dei the ni chu wang chuanin pathian kan nai hi kan tan hian a thrim ani chu kan hriat ta na tha in ka hria jopa bung som thum pani changri ta hian thil mu enge kan mu ti chuanin mi thil hriat tiam tir tu chu mi hringa kharau om engkim ti theya tho ani atia hei pathian kharau thianglim nei tu te kan ni to zan ina chuanin amaring tu te chu bible hianin kami thianglim te ati hi mo hei mi sualna nei mi alo anga hianin kan ngai mai theya ma se bible na kami thianglim ati reng ho hi
ama ring tu te hian ni thina ni chuwangin korin khwa te po khanin kami chiang lim ho te atiang chi te po kha an nun ko nga po har san na tok ne kholo na nei ve ne te an ni tho ma se ama ring tu te ni chuan bible tong kama chuan kami chiang lim te ati thina ni chuwang chuanin lali so khrista ring tu kan ni to chuanin ami chiang lim te kan ni ani chuwang chuanin ami chiang lim te kan ni chuanin ama adu dana che chuak to tur kan ni kan tran tu ina o kan chairperson na arun soya khanin bible chang ron chiar khak ka doem em chu olalpa thazia chu tem chin te reng u ama rin na ngat mi chu a enga thole atini changkona khan o ami chiang lim te u lalpa chu ti ro ati ami chiang lim te u ati chu mi dang ani lo nang ma le ke ma he ni lalpa chu kan ti chuanin ama ti tu te tan chuanin tlak cham reng om si lo te ni kan tlak cham na tur po min hriat sak vek ani achan chu pathian ngai tuan na suala tel lawa thalo om ngai lo ani chu wangin ama kan hnaya ama kan pan chuanin thil tha in min kai hroyanga thil tha in min ompui don ani ti kha a hriat thai ani chu hei tekin na pakhat karon soi leanga entinan infirmi hemi bok sing lampang tuimi chu zirtir tu te an nei thina an ko chamo anilo an trainer mo khateng khanin an zirtir thina ne chu ta an tumber mai chu an king pui tu ta mai po kha ne a an laka champion kha an tumber thina ne chu an pu te an ma zirtir tu te na an tumber ne a tin a boxer ngai po khanin chu atumani ti chuanin ring chunga an in khela antum an hlotling thina ne ti chuan champion an lo nia pakhat na te an la thina ne chu tiang che mai chuanin kan pathian hian kan lal I suwa po hianin chu he khovela hianin mi champion tira du a mi ne tira du he sual min phuar tu zong te po hi mi ne tira du ni chu athil tum ber zok ani a kan tharau chandama om hi athil tum ber ani lawa chu ti ang ne na chang tur chuan chandam na kan chananga yani chandam na chang tu te ta lo chuan ne ngai na om si lowa ti chuan chandam na kan chan to hianin achak zok le a champion zok hi kan ni hi min du ber le min khantir tum chu ani zok ani chu wang chuanin ring tu te kan ni hianin hei thil kan lo ti than fu lutuk lo deuh hi a om thaya chu enge ti chuanin achak lo zok din buda hian kan tang le thin hi hei a ui om em a ke po ka hre hei hi in siam rem ram in siam that ka tum thin ani chu pathian chuanin achak zok a min da a ma ring tu kan ni chuan atan pui thaya kan om hi min du ani chu mo chu wang tak chuanin kan tong trai dana te po lalpa mi chak lo kan ni ke mi king lo ke mi sual kan ti reng hi ani na lai om ma se khata om reng tur khan min du mi alo ani chu kan pathian hian mo ni sual laka tangin ama kan hriat theina tur tan chuan kan tlin lo na le kan sual na kan kholo na kan hriat chuang nge yangai chumi kan hriat chuak lo ani chuan a hnen hi pan thei lo ani chu kan sual na kan hriat lo chuan kan pathian than na te kan hra thei lo ani ma se pathian in mitha lali so hri ta kan lo ring ta kan rin to chuan mitha min puang ve thung ani chu mi fela min puang ve thung ani chu lal Isu Krista wangin chu min puan to nu chu ta chuan kan om ngam ve tur ani a om kan zir tur ani katiani achan chu keima po hian ka thiam lo em ma chuanin tuna chuanin chung chu kan hre thiama lalpa nang chuanin mitlinga le mi fela min puang to chu wang chuan fel anga om ka tumang fel mitha anga om ka du mitha ange om ka zir tong ka tia tiang chuanin adu dan zoka ke pen chokha katuma chu lal Isu na min ni tira tumte po ni in ka hria ani chuanin chung ang zong atakaron chang thei turin bible kan fel na te kan tlin na te de min ko mo ani ma se ke mani kan han in ena ani thei lo ani chumo ke mani lama kan la kholo kan muwa kan king lo ti kan hria a in mil lo lu tu kan ni chu ta tak chuan enge poimo ta ti chuanin rin na poimo don ta ni chung zong atakaron chang tur chuan rin na poimo entir na
hey lem ziak thiam pakhajian lem moi takazia kan chu amoi ema rong chi sang sangin achaya amoi hle mai kan tia a hlu ani ma se middel tan chuanin a hlutna chuang mi alo chu lem ziak chu middel chuanin eng rong nge a man ti po hre theilawa eng lem nge ti po a mu theilawa ni chu pian tir ta middel tan chuan ka hlutna anei chuang lo min soi ma sela a hria anga ma se a hlutna tak a feel don lo eng wange atakin a mulo tlatani maro chu ani na taka chuan khalem kha ahlu lawa mi tila ahlu ani amoi ani mo mit nei tan chuan ahlu lutuk ma se mit del khuwa mulo tan chuan ahlutna a feel chuang lo a tem pha chuang lo ani chuang che chuan pathian in ni tir min du te kan ni na soi zong zong te hrema ila ke mani kan in enin a in mil thei si lawa chu ataka kan chan tir du ani chuan kan chan tir don chuan rin na ngai ani rin na in a chan tir thei tlan mai kha khamo chu wang chuanin chu apoimo em ka tia zan ina hianin pakhat kan soi lenga beng thalo tan ti leng beng thalo tan chuanin music ri te po kha zia chuang lo mo amoina lawa ama ti hlim thei tur le ama ti phur thei tur po khanin ri a hriat lo wangin I amoina chuang lo ani chu ma se beng pa ngai nei tan chuanin a ri amoya kha music ina thui tak te kan ngai to na thengin akai hroi thaya tiang khanin nasa takin ke mani hen na thok thai ni chu eng wange ti chuan beng hriat na kan nei wang ani ataka leilama mom chu tiang che chuanin pathian hianin kharau lam thil min hrilte I kan ni na soite hi kharau lam beng kharau lam mit kan kharau kan hriat thaina tur chuan rin na angai ani chu rin na lo chuanin a hriat thai mi alo ani chu apoimo ema chuan rin na chu enge kan ti chuanin pathian hianin bible kan mu thil tam tak entinan mi pakhat chu alo thin che ema ama pon na thalo ti hriani chuma he thin che na hi tlansan ka du sim ka du ring tu ka nia ka ti reng hi amoi lo a in mil lo ti kha a hriani ti chuanin pathian hena chu a thin che na te sim turin a deal ta ni ma se a hlo tlingin an thelo are in a thelo ni are har are mon engwange ti chuanin pathianin isim adu towa khami isim na tur khanin apekin ape to che apek to sa deal kha I awak lo ni chuma min pek to sa deal hi rin na ani lo chuanin min pek to sa rin kha min lo pe to ni ti rina man kha rin na dik tak zok chu ni chu kan hriat fia chuanin bible kan ni na soite le min ni ti ra tum te hi kan lo hre fia thiam don ani chu wang chuanin rin na hi apoimo ber ani kan ni na dik tak hria a tak ron chang chuk tur chuanin rin na apoimo middel chuanin thil moi a feel thiam lo ani na ang tak ama a khen tir thailo a mu tlat lo wangin chu tiang che chuan kan beng chau hian hria ma ila mu kan mi te pon mu thin ma ila tharau lama thil re rin na kan nei lo chuanin kan trafia zo lo ani entir nana lal isuain middel ami phar zonge ti dama atum lai khanin ka du ti dami duem ati khanin ka du ati khanin ni adu thu ang khanin a khen tir me ni chu wang chuanin rin na kan ti hi pathianina min pek to sa dila ti chiam kha ani lawa min lo pek to reng kha chu ani chu katan ani chu ti lo poma khami anga kepen chu kha rin na zok chu ani ni zan ma sa zir top zan kan ti ro kan unaw nu khanin ate samania soi kha ro pui ka lo ti lu to ka chu enge ti chuan mei chelam panga adin mun fel lo khani ni ani na taka chon khovel thila chonin alungai thak don lu to ka ni chumo mi pa chon kan hriat thiam pui lu tuk lo zok ang mei che phei chon in hriat thiam pui ka ring ani khamo a soi kha thil poi mo lu to ka ni maro chu thil ni phung a chon dam do in kal kha ati tur dik tak ani aswal chuang mi alo maro chu thil ni phung ni to lo zok chu rin na ama kha ni rin na ama ta kha ke a pen chho pui ani
นี่อติระจวนอลังเจียบิกโลนี่จูทะทุมทะเลียเวตินี่ขโมทะทุมทะเลียเวนัวคันินอันนัวอาริซัลดิกตักอารุนหลังเท่าเท่าติข้าขานี่รินนะเสียจอกจมอตัวน่ะเฮียนินปะเทียนทูอินามิลชิลเลกันนี่ให้อาอินมิลทอดแล้วนี่จูอาอินมิลแล้วกันหันินเอนะดิกันติไทยแล้วนี่มาโรจูขมีตักค่ะรินนั่นเองจวนินลัลอิสุคริสต์อาจังจวนินอติดิกไทยที่นวังอินจูจอกจูรินนะเกเป็นจอกตูรินมินฟุยเลมินดูจวนินให้ปัจเจียเฮียนินอามาตากันนี่ทูไบเบิลกันมุตามันอะไรอินนี่โตเตมินตีมันอะไรมินนี่จวนินปัจเจียนตากันนี่จุมออันนี้นั่นตากจวนกันทิลตีเอ็นกิมฮีปัจเจียนตาจอกันเนี่ยเกนี่ฮิจูเอ็นกอลตูจอกไม่กันนี่เอ็นตีนั้นอิเชียนเตนอินตีลิมนั้นกาติเดงห้องอุเมียงอันตีอันสมทุลุไม่ไทยเจมีปฐุมเล็กอันนี้เพจวนอติปลีตูตุรินี่เพจวนสมิตอกทีนังขัดยังปอขันไกจูให้ปัจเจียนตันก็อินเสิร์ตโมก็กุที่ปัจเจียนตันนี่ให้ที่อังตันจวนินไกจวนินเริ่มกัติโลติโตกเตนอมันนี่จวดเชนะมีเช่นขัดเชรินก็เสียตามโอขัดยังจีขันอันกุตเตค่ะปัจเจียนตันอันเราเสิร์ตตัวอันเราอินหลานตัวนี่กันจันตูปอขันินมินเชียร์สักขโมโรมบุ้งสมปัญญาขันินอวันปอยโมเอ็มเตรอรบบุ้งสมปัญญาอารอนเชียร์ค่ะเองกันหมุติจุดที่ชวนอุณาวเตอุปะเทียนคงไงน่าอวังเฮียนอินทอยนั่นนุ่งเละเทียงลิมเละปะเทียนลมกลางในตูรินอินตักซาจุอินลานะกังเย็นอาเจ้าจุดอินรงบอลนะอมเรงอันนี้ติกันตักซาแข่งเฮียนปะเทียนินอามาตานมินโลดัวอามาตานอินมังตูรินมินดูจุนังมาเลเกยมาค่ะไอเอ็นกอลตูตุกันนิเวทงอันนี้จูอามากันติไม่ไทยตรออันนี้นะตะกจวนเกยมานี่ตักให้ปัจเจียนตากันนี่ริงตูแต่จุมาปัจเจียนตากันนี่มาเสละก็ตักซาจุกตานี่อมตะกันเนี่ยก็กุดจุกตานี่อมตะกันเนี่ยก็ดูกับมังตูรอันนี้โลมีกันติไม่ไทยจุงอันนี้เราปัจเจียนนี่นะตุ่มเบอร์จูข้างอีกุตเตค่ะอามาตานอีเอ็นโกลังกันเลยเตฮีกันปัจเจียนตานกันเอ็นโกลังกันมังกันตักสเปงตินกันเกนเตฮีกันเกเตฮีอาลัมไหนนั้นกันเอ็นโกลังกันมังจูจอกจูอันนี้กันตักซาอปุมาอินหลานตัวรำเนินดูอันนี้ตินประคัดเล็กันสวยดูจูฟนาวเอ็นโกลเตโปฮิตโรกันฟ้าที่กันติไม่เทตักจอกส่วนปัจเจียนนี่นะอามามีเลสาเตข้าพุงตัวรำเนินติจอกนี่กันฟ้าตักกันนี่โลเกนี่เอ็นโกลชุงเตจูเตโรอะไรโลลุตุจอกนี่จูโมกุมสมรุกสริกุมสมเรียตเตโปฮิติเมียงชุงเจ้าจูกันดามันนี่จูฟังอินนู่เลปาตานไปจนอันฟ้าเอ็นโกลหุ่นตักไปจูอะไรโลลุตุกันนี่มาเสกันดำชุงโมพูร์นามินเป็กเตอันนี่เฮงเตโปฮิจู่นี่โคเวลที่ราจวนินกันฟ้ากันนี่จวนกันโมพูร์นากันเตียกันเสเท่าโคเวลถ้าเราลำนี่เราวินมิชิงนะจงปนฟ้ากันนี่จวนกันเอ็นโกลตัวนี่นู่เลป้าโมพูร์นานี่มาเสถ้าเราละมาจังปัจเจียนถูละมาจังจวนจูเอ็นโกลดันจูอดังได้ตัวโดนนี่จูโมนู่เลป้าโคเวลละมาจังนู่เลป้าโมพูร์นาจังเจ้าจวนอินอเปียงโมเลอินไลตะกะอเปกส่วนอโมพูร์นาเล่นเลี้ยนง่ายไม่เทส่วนอินสิเลเฟนอโมอเปกส่วนอโมพูร์นาอันเล่นเลี้ยไม่เทมาเสร็จถ้าเราละมาจังปัจเจียนี่นะเอ็นกอลตัวมินดูจุดเตียงงดอันนี้เราอันนี้นะช่วยเช่นงดปอนี่เรามีตั้มตักอันนี้นะช่วยตัวนี่ตัวเอ็นกอลตัวมินดูจอกันนี่จูกันปัจเจียนมิงฟักนอมรสเซให้อัเทนจูฟันเอาในตัวแต่กันออกมาอัเทนจูละในเราแต่พอกันออกมาฟันเอาเอ็นกอลจุงจ้างพอเฮียนินเกยมาพอเฮียนินปัจเจียนินฟินนามินเปกเตียกันลมมันนี่บ้านก็สวยเจ้าทีนะเกฮีกันนาคาก็ตุยเอร์คอนลำก็ถกมาเลเซียลำก็จังก็ถกเฮตาพอก็ชุนจมาข้าเตียงนาก็ถกแล้ววันนี้จน USA แข่งพอก็ง่ายแล้ววันก็ที่เฮียละที่จวนนี้อาจารย์ที่เราจวนแข่งลิมแต่กันเนี่ยวันก็ถกไทยแล้วว่าอันนัวก็ถกกันนี่กุมงาเวลก็ถกตัวตานี่มารู้จุข้างหุ่นไล่จวนก็ดูทุกสามนานี่เกยมาคลินโตกามเกยมันก็ติดไทยโตก็ดรีมเบอร์นี่ก็ถกเถียมารู้จุตัวนั้นเห็นข้าอาทับเบอร์เราที่ปัจเจียนมินเชติรนี่จูเอ็งฟังเอติจวนนี้
จูกันนาจูทากติยากับผู้เร่เมมาไกปอนนวมปกติมาเสกตานะชาเบอร์ตอลาวตุนะเอ็งฟังเอดิจวนฟนาวเอ็นกอลตูร์ปัจเจียนินมินเปนี่มินเปตาจูเฮาเอ็นกอลจูอ่างไอเตลโตนี่จูกันนาจูเอ็งติงเอกะโถดิจวนซีงากะชัวกาตายะทิมลิมากะโหไทยเจ้านี่ฟนาวเอ็นกอลมันตอลาวฟิมฟิมันนี่จูอนุเฮียนี่เราเอ็นกอลาดิจวนินอนุเฮาวินันข้อสัจจินั่นนี่จวนกันนู่ฮีอมละเห็นก็ฝักดูง่ายมีอะไรวะตัวนั้นอาเซียนเราอย่างฝักง่ะเอ็นกอลดานี่ก็ลมมันนี่เกยมันนักเอ็นกอลอายชันเอ็นกอลตีก็เสียก็ดูทุกสามปีอลัมซอกเห็นมินเอ็นกอลสักกะตีอาจารย์จูกันฟ้าแต่ข้าอันทับบีกกะตีนั่นนี่มีอะไรวินอันมานี่กุมโตก็ให้ USA จวนินมิโซตรงเตมานี่ตรงปนเองน้ำปนมานี่ตรงฮีอันฮาร์สัตที่นั่นนี่จุ่มอาจารย์จูอันทิลเอ็นเตทีวีเอ็นเตียงแต่ข้าอินฟลูเอนซ์จากมาฟังอินมิโซตรงที่อันเทียมมูมาลงไงแล้ววันนี้อัตลังปุยถุยนนู่นเลยป้าเฟลโลวิวฟังปนิจวงเราเฮลัมปังอันทิลมูเลยเสียจงข้าข้าเตียงข้าเนี่ยฟังกันตรงเห็นเทียมมูมันนี่ส่วนตรงชวดเฮียนฮาร์สัตมันนี่อาจารย์จูนู่นน้าถกปั้นน้าถกติขันเบมูมัลต้นเราอันมานี่มันช่างเลยนะฟังอันนี้เฮลัมมาจนตรงปังไงอันตรงไทยแต่ที่จุโมกันล้มแล้วตัวกันนี่นู่นเลยป้าแต่โมอินช่วงเต้นในจนอินเสียมินกันงามจนก็ฟันูปฐุมกันเนี่ยก็ฟันูอะไรอุปหิตรงมามามิเจ้าตรงนั้นมังอะไรปหิกุมนี่อันนี้เฮียนินให้มีไบเบิลลามGenesis Exodus ติละก็อาศัยสวกไทยเวกตัวนี้จู่แต่จู่ก็เอ็นกอลนี่เสียติไทยโดนเราลุตุกตีก็เสียนี่จู่มั้งจู่ฟังจวนนี้กันล้มลุตุกกันนู่นนะเอ็นกอลปอจู่ก็ดูทุกสามอายะชานี่ติก็เสียนี่มารู้จู่ก็มอพูดนะจู่ฟันเอาเอ็นกอลเตอันนี้ที่ประเทศนี้มีเสียตีร์นู่นจนเห็นไหนก็อินสันงามมังายะก็ชัวสันงามมังายที่ค่ะเกี่ยมาเฮียนินอารุณขัดเลี้ยมันนี่จู่มีตัวจวนก็ฟาตันหุ่นก็เป็กเวงไงหุ่นก็เป็กตะมังไงนี่จู่มั้งเฮ้ยตั้มตักจวนนินนู่นนะเอ็นกอลเจ้าจวนนินกันดูตกไม่เถอะมาเสอันนี้เราประเทศนี้มินเป็กจู่มั้งนู่นเลยป้าแต่กันนี่นู่เจ้าวินาเอ็นกอลข้าอดีตเบอร์เราป้าเจ้าวินาเอ็นกอลพอฮีอดีตเรานี่จู่นู่เลยป้ากันจังกบจวนนินอันนี้นะอังตูรินอารอนเปียงชวกไทยเจ้าวังปะขัดเจ้าวินาเอ็นกอลงาจู่อาลาฟัมกิมเราติค่ะกระเสถียมันนี่จู่แต่รังจู่ฟันเอาแต่ฮีก็เอ็นกอลฮีก็หมอพูดนั่นนี่เอ็นกอลไทยดันนาก็จนง่ายนี่ที่ก็ริลรัวตัวนี่ก็เชียนแต่เนี่ยนะพวกก็สอยา USA จนฟันเอาเอ็นกอลฮีปอยหมอรู้ตัวกันนี่จู่มั้งนาทกชวกเจ้าไม่ละกันฟันเอาแต่อันโคโลแล้วจวนมั้งกันเชฟเวกทั่วนี่จู่มั้งตุนนายให้กันเชฟเวละจันจินชะโลตักกันตรงนี่จางมีจริงแต่มั้งกุมพิงเราเตอันเราปองสัวแล้วที่ขันเกี่ยมันนี่จางมีเท่าอินที่ขันนี่มีปรุกปัสริอันตั้มไม่เตียงขันนี่เสียดเราเฮียตั้มรู้ตัวกันนี่กัน environment นี่อัจฉริยะเราวันนี้จงสุกียนไทยตัวจวนนี่นู่เล่ป้าเจ้านี่เราวินปัจเจียนินมินดูดานเล่ปัจเจียนินะมินนี่ตีระตุมากันจันเฮาเจ้าขันนี่อัดเลี้ยงไทยโดนนี่กันสุกียนไทยโดนนี่ที่ค่ะปัจเจียนินเสียดเทียมนะมินเปก็เตียเกี่ยมาจวนกันหาปอทวีเอาติมาอีละนาฮิกาสนไงก็เตียกาสารมันมัสดากันก็สวยค่ะก็ดีมอติจวนนี้จุดเตียงหนาจุเฮงเวละเลขาเทียมกันนี่เราว่าอินจังกันหัดโถไทยละกันในสิเราโมกตันจวนฮาร์สานี่จุมาเสสเตดังอาเตกันไงเวนักันจงอ่ะปัจเจียนินกงทะลุตุกมินกองหูจัดไม่จุโมกวันล้มเตเรงจุนี่กันริลรงไงตัวนั้นแต่ค่ะปัจเจียนทูเนี่ยน่าอินมิลานี่จวนนี้ปัจเจียเฮียนกงมินหอนที่อัลลอฮ์ดูรู้ตัวกันนี่ฟันเอาเอ็นกอลชัดฟันเอาเตทัศน์ก็เอ็นกอลดูการิลรู้ค่ะปัจเจียนทูนี่ตั้งแต่จุโมกันฟันเอาเตจุโมพูดตัวจุนูเลปานี่จูเบรินาโมพูดนักกันเล่นเราเตจวนนี้ตรอเอ็งที่นี่อันนี้ดันตัวรันนี่เทียงสุดท้ายจนอันนี้จนตีนกระทิลเปลี่ยนอังจูกันมากันหันละเฉาตาอลเสียแล้วว่าทางอารุกไล่หาง่ายเวนี่จูโมที่จนนี่ปัจเจียนินกงบินหัวหน้ากันนุ่งล็อกขานินปัจเจียนินเฟลไฟตะกินติไม่ยังกงบินหัวนั่นนี่จู่ปัจเจียนทัวจังนี่เราสักสวยจีโปนี่เราสวยงามจีโปนี่เรานี่จูโมโหลดลินนะโปละเราว่าถกโปกันละถกเราว่าถกไทยตัวรินกันอินรัวมันเฟลเจ้าว่าเป๊ปปารวกเวลกันติเฟลกันอินไซน์เฟลเจ้าวันนี้ก็เราถกเราว่าโหลดลิงโดนเลยโดนเราจู่
kala shelo ma se ka konfi lu tuk engwange ti chonin no pang en kol ka du wanga ka plan chau pathian thu ne na in milani tla da wang khan mo ka konfi lu tuk ani chu kai malama min a lo tlin lo na chi sang sang ron soi ma se min ti boy lo rim rim chu tiang in min ti boy lo a chan chu pathian thu atanga chuak le pathian ina min pompui thei na ani ti ka hrian ni chu mo chu wang chon ka phur em ka lom em ani chu mo chu wang chon ani kan soi du ni tu na khan ke ma ha ka wa thabi ka pathian min kai soi bi kan ti na ni lon kan taksa te apuma in hlan tur chon te ro na kan chua sananga rong kan bo lang ti na min ni lo chu tinga ni lo i na tho na khan pathian ne na hlan ro i ta kha zirtop zana sharing kan unang nu pakhat soi ka du deuh mai chu te ro adik na an pu te an do tin an puwa in hial na chuak thin ani chu adik zia te tlang asoya atlom zo ka tana du lawani chu tianga ni chuan buaina afelem fel chuang lo ma se adik lo na apo dik lawan pu chuan voi khat soi chuaka o ani chuan ti angoi china chuanin apu te lama pathianin na thoka ngai dam ten dil le zo ka ni chu pathian thu lama tanga ni lo chuan har takani mo pu te zo ki na ngai dam chu dil thin chu thil ol lo tak tur ani ma se kan na re pathiana kan hlanang kan ngata ni chuanin pathianin min kai hroyanga min en kol sak zok don hi lo ni ina kha I chua sananga rongi bolang ti na ni lo ina kha pathian he na I hlan chuan khata tang khanin rong bol tu pui tu amo ani lo le mi har sa zok mang ang zok tran pui tu I lo tang zok don ani chu tiang chuan rong bol tu ra ko te po tam takan oma lo sport tu ra ko te po tam takan oma ni khalaya chung ko tin te mamo phuru tu ra lalpana alo da che po ini ti kha a chiang em ani chu wang chuanin kan na kha chua sanangai lawa kan na atangin pathian ne na kan na kan hlanang kan taksa kan hlanang chu kan taksa apuma pathian ne na kan hlan chu pathian ta na kan rong bol na om reng kha ni chu wangin apoi mo em ani chu tharau lam thila nia maro chu tharau lam thila tanga ke kan pe lo ni chun khovel lam thila thanem ngai na khanin ke kha apen chiam thai tho ta maro chu chung zong ai chuanin tharau lam atanga ke kan pe na rin na ne ya ke kan pen kha a hlo tling na le enge a hlok na tak kha kan dong tho ani chumo he khovelina keng tel chu har san na te po ni mo kan tlan san thai lo akron thleng don tho ring tu kan nia mo ring lo tu kan ni ma thleng don a ken tel ani khovela kanom chung zong ro chu la li swanen pathian thuatang kan ma chon ani chuanin adam dai to ni mo chu tiang chuanin ma chon turin min du ani chu wang chuanin kan thu pui bera khan tuinung lu ya ti ber chu lal isona apek tur min pek tur chu nia chumi kan thriat a thu kan dona kan ei phot chuan keimania tang tuinung lu alo luang chuak don mi te tan ei tur mi te tran pui tu mo mi te kai hroi tu lo ko mu tu kha kan ni zel don ani akape unau te hitro in fak om ka ti nang mani zinga tang sharing pakhat le pakhat in pui te kha awan lu em tro kha khani kan pathian ina mi zir ti le min ko mu chu kong kan thelo wa kan in ko mu ringot po hi hlu takani mo chuan kan mang an laya cheng ni khat tran pui tu te hi awan hlu te lu lem tro helama te po ni se cheng za kan ko lo chang te hi awan tam em khalai takha chu ta min pui tu te chu an hlu em bi kan ni chu wang chuanin kan ke mani kan mi hring pui te kan in tran pui ton ring tu po ni se ring lo tu po kan in tran pui thei kha chu he khovela kan dam chunga kan rong bol na tur ania pathian kha direct in kan wa pui chiam thei chuang lo helaya kan chevel kan ban phak china kan in tran pui ton kha kan mo phurna le kan duty ania chu wang chuanin lali suena min pe ka tumber chu ama thu min pe ka dua chu athu kan eya kan pom chuan ke mania tangin tuinung lui mi te tan ei tur kan lo luang chuak thai don ani chu mo tuna hian a hranin rong ka bol viau lo ke ma chuan ka duty ber ka hre chu kanu pui fanau en kol he ni tro china ka soi zoi to ka fa te pathum mai chia hi an lat kan la chang che kho me a o pa ber hi kum nga la tling lo mo kum li le ti nia chu chang pan ni nei ni chu kan boi ve nak kho mai maro chu ka mo phurna ni ti kha ka chiang pho da ni chu mo an mani ka pathian thula ma tang ka thiam mang to kin mo ka kai hruai phot chuanin chu aya
ka lo tin na tur ka khelo rim rim rong bola pona va au che mai la ka fa te nun kong ka kai hroi zo si lo chon enge tangka yang mo pathian ina min pek ber po fa te lom nang ni chu khalai khanin oma ni atakin la om pui che lo ma ula tero an thana turin in sponsora an masona turin in pui po kha anil lu tukani chumo kumle khwen kha tain om don hleinem tero in ho hun ala om don chu ta an ma mo in lo pek te nun dan in zirtir tur te mo khalama in kai hroi dan te po in ho nanga a thalai chu in ladona ni mo an khosak dan kha ting chi zong zong po kha apoi mo ani chu wang chu anin keima duty a ka hriat rongbol na ka hriat chu ka fanau te hi ka thiam ang tokin mo a thaber chu ka be sayanga maro chu mi thaber ti hi om theilawa keimana ka thiam ang tok le thaber ka hriat ti ka en kol ve rim rimang a hlotlin na chu pathian thu thu ni mo chu wang chon kan duty kha kan hriat phot chuanin chu ta chuanin kan phur ang chu ta chuan a hlotlin na po chu om don ni chu wangin keimana ka duty tu na ria ka hriat chu ka fanau te pathian thu lama a pui tling tur zonga kai hroya en kol kha ani a chu mi kong te chu a ma in ka hrelawani chu na china ka nama sa ka hriat kan soi tak zok kha chu fanau te ka nei lo wangin ka na kha thabera ka lo nga ya ka phur maro chu tu na chon chhuasana hun ta ti te ka hreta ni chu a san thei khom mai ma se a hun le a muna zirin pathian a maring tu te min kai hroi thina ni ti chu ka hrethiama ka pom zo ka ni chu theory mai ni ma se rin na in ti ve top tiang mom rin na in a hlotling na ka mu thiam ani chu mo chu tie ke ka pen chon a hlotlin na om don ani ti kha rin na in ka mu thiama chu ke ma pona ata chantir ka tu mani chu wangin pathian thuina min hrilang chi te kha ataka kan chantir du chon rin na in ke kan pe nanga chon atakina ron changzel don ani rin na apoi mo bera midalin amu thailo chan chu amitani ania bengin ria hriat thailo chan ber chu a beng nei lo wangani chu wang chuan pathian thu kan hriat fia thaina tur chuanin rin na kan neya rin na pathian ina min pek to kha kan man ngam angai ani chu wang chuan zan ina hianin pathian ina duty min pek kha kan hai chuaka nga rin na in mi maltin kan mo phurna duty min pek ka in ang lawang ma se rin na in kan mo phurna kha chua theu kan tum don ania ti kha zan ina ka soi chua theini sela lalpan mal min som sakro se o tong